Kadam lai thlange thildang zok bai Lawmkima pachuao. He thil hi ka thian pa Lawmkima hian ama chung e thilthleng niin min hrila chu karon tar lang dawn ani. Mi then khat chu damlai thla nei ten an soi thina zana an len chhuat te hian an mani an la ron thlen ma ho te hian anin bulvela te thom an lo hrilok thin ti te mo eng mo soi neu chu kan lo hrilok deuh vek toin karinga tun tuma boy hian hetiang lampang deuh tlei madang lam deuh nia ka hriat ka thian pa Lawmkima Thiltawnte hi karon thlur bing vele dawn ani. Lawmkima hi naupangte kan nia tanga kan kom chho ve char ania ani hi kan rual puya ro chuan lekha hi a thiam thei ber thina kanin pol rual chho char thina amai ro chu high school vela tangkhan ani chu kan khua kal ve do lovin Aizawlah lampanga aum ta deya hetianga khopuya omnuwa hi chuan tlemin kan khua omlai ai kha chuan kanin kom tlem ta dewani khua aron ho vele zo thin ti lo hi chu keini Aizawlah lampanga hankal ngot thuam si lova karin mukha thin khop mai anni chungkua hi kan khua ngau chuan om thei ber pol an nia chuwang chuan khati hun lai kumsang ni pariat chhobor vela po khan an ni chu khopui lampanga khan in loin an khosa thei doni atong kamang hian kan da mayange kan khua hi zirna wang hian ka chhuwa san ma khop maya chuwang chuan tun nu ni khua te han rei deuh nuwa phei hi chuan han ngai na wak po hi ka nei to lova amai ro chu hun ka nei hi chuan arelo te cham tur hi chuan ka ho ve ngei thina kan khua hian ka zin don ti hian tongkam kala chhe ngai mi lo bok ka ho don kala tinga thina ni khatia middle school te kan hanjir zo nuwa khan high school lampanga kan khua chuan om ve tho ma se khopui lampanga tlang lo lo chu kanu le pa te chuan a thae an ti jok sia kau te ho in loin an lo to sa bok nen kau te ho rual chuan lekha zir tur chuan Aizawlah lampanga chuan ka chuk thla ve ta ni kom tran tira chuan om dan hi ka thiam lo ka ti mai nun chu a chep reu hian ka hria school te kha building top hi ni maya kan khua te kha chuan ko zol zau pui le compound thing mun nuam tak te kha kan school kalna kha chura om thina sia chutiangang chu khopuya chuan ani ta da lo ni ve hausi lova then khat hetiang tual zo le compound nei tha tak po om lain ka school kalna hi chuna om ve lova private school ania tin English te le khabua chuan an lo zir tel bok nen atong thleng chuna lo mangna sa sia kom tira kha chuan hriom ti takani mase ni khua te lo reya ngaya ka nei chho ve ta mai bok atoi zong soi tam mai la high school te po ka zir zowa hayar te po ka zir zo vele ta college ka kallai kumtop lampang ni ta in ka hria chutia kumtop lampang lo nia kan kholam panga ho ka tum chuan kaute ho chu an la man ve chi lo wangin kalohan ho ma bi kani heti lai hian mobile phone ka nei ve to a keina tlangwal ve to khop maya khua ka han then chho chuan ka thian te ho te kan be kuala anni ho po chu zana chuan kanin lama chuan an lo lut khom trak mai kum khata voi ni khat te kanin mu thei tuk thina nia chutia hun puya kan thian ho kan hanin mu khom kim thei tur chu kan lom khop maya kan ru manna te chu kan soya kan ri ve chel chul mai kan hun man tum dan hi nu le pa ten min hriat pui lo se kan tia wangin aruk theyang berin kan soi ho ve ni college kan lai hian kan college bul loka hian thingpui dor lian vak lo hi oma dor changkang deuh thut lo hi ka za thina wangin hetiang kongkam thingpui dor lian vak lo chola an thil sia mei te hi anuam ka tia tin aman phu tok rawa hetianga an thil siam hi atui ka ti thin zo ka wangani pakhat boka kan college bula thingpui dor pakhat nuziri dor kan ti mai thina hian kan thulu jing hle maya ani hi thingtlang lam mi lo ni ve bok nen kan ti du zong te haloi nang phian maya
phone number te kha kanin pe a hetiang hian engemawni khua po kan mamo hi chuan kan va pe ve tok mai zela ani po hian min tran pui theina chuan min pui ngun ve khop mai ka ho chaw tang khan azan ni na ni ta in ka hria zana chuan kaleng chuak pe chi lova thuthleng se a chun kamu zun zun mai heti lai hi zandari ta per hret to me sana kha kalo en chi lova chutia phone khoya kamu zun zun lai chuan ka phone chu aron ritaral ral mai le nuziri kan college bra thingpui dor nei tu ngei kha halo nia te hlol chuana ka tia ka phone chu ka pick up thuaya chuta ani chuan engma sei se set lo chuan engange tuntla khamin biak du mi alwa aron ti tok mai ni chu ke chuan angai na ka hrelo hle maya enga khoyange min muwa ka tia ani chuan college bura stepa khan ron chukthla ka mol mol chia I hoi vual vuala I kaltlang ringot ani kha miron ti ton ton mai keila chuan o yom lo lutuk hei kan khuwa kom de tolom ke te chu kan ti po chuan ani chuan dolo mai te a hei tuntlaya po ke ma chaulo midang po mutu chen omalom atile ta zel mai ke chuan angai na chu ka hrelo khop maya min musual ni lo mo ka thom no hak thinang nei te po mi tam takanom ve bokang chu ka ti ngel po chuan anaw athingpui dora thok poina milo mu ve thu te a soi ta chiam mai ke po chuan a kadam lai thlai mu ni chu ka ti taringot mai ani hetia miram biak nuwa hian karin be chunjom lo wanga a nu de cholkar khatvel liamang Christmas borok vel po kan mang chho tran to tia chuan zana buk chon ka phone chu aron rile ta chuta chuan niziri buk chu lo nia kan bia chuta chuan nuziri lo ni lovin anaw athingpui dora thok tho sen te chu lo nia sen te chuan Lawmkim ente tuntlaya khan mo kamule che sin aron ti tol mai ni chu engting min huwa katia enga wak po ka ngai hran chuang lo ani chuan thim the the to khan dora kan tuina hal dewa dora kan tuin chopho kha gas thukbula kan da wangin alolum de pur sia tuivot vale katuma kan dor pia e chop dora khan kalu dona apia deu zunina khan akota khan ilo ding renga ilo chukle ni tura ka ngaya karon au chia a hoi poiron hoi nge ya min nui sun suna chuan zunin chunga khani lut le dei boxia atia chuan tui ka lei zoka ka chuak le nga la zunin lampanga khan karon pheya engei ti ron en katum berani ma se zunin karon thlen chuan tuma reng karon mulova abula nu pakhat chome zo lo thu bula chuan khoyange helai tlangwal zunina lut kha akal tak de ya ka ti chuan chunu la chuan tuma chutingang chu a thutlaya ron kaltlang anom oma hriat lo thu te hasoi ta mai sia amak katilu tuka tin min mudan chanchin chu miran hrila lo ni hetianga khopui de ya milo mu thu anon soitak se ka hi chuan ke po chu hlawlama thoklem lo ma se nom lo ti ru de na chu ka nei ve ya ka chung te bula po ka soi chuak nge ni ka pa te chuan idam lai thani don chu antiliam ve maya ke po chu neng ma chu ka soi chun jom talem lo thung hunte liama kumalo thara ke po chu khopui lampanga chuan lekha zir chun jom torin ka chuk ve le ta college kan kalni masabera chuan thingpui dora chuan kalut tanghal zat boka chuta chuan sentei chau chu lo la oma nuziri chu dora anma motur Thiltawnte la turina chhuwa lai lo nia sentei chuan midang lo om ve ho kan mel hret ho bula chuan hei thlasang lo kal atiringot maya ke po chu kan nui ve ringot mai athu soyom zia chu ka hriat thiam wanga nia dora chun ka thulu ta kan ti ya anu dewa chuan kalu ve hmalo thu to ho chu an chuak sanga sentei chu ka bula ron thua ente nang hi damlai thla an soi aira thlak de hi inein ka hria aron ti tol mai ke chuan engtinge min mudan mak deuh te nei lem ni tin phur fashion mai hian kalo zot le ta sentei chuan hetiang hina soita ni khatianga
anu zirinina kan hmuh nuwa che khan tlaya kanin lampanga dar sari vela ka haw thla chhun lampanga ka chau deuh wangin kani deuh hmut maya chuan kanin luh thlangna tur step hei pawh hi ka zuk hmuh pui ve tawh a hemi step tawnte lampangah hian sarzu kung lian vak lo hi awm bawk chumi bulah chuan i lo ding renga ka rawn nau chia kanin lampangah i chhuk thla zela tichuan kanin ei lut thla dawn ni tura ka ngaia mahse lut thla te lo chuan kanin hnuai te kawng ka zawnah khan i zuk ding renga kan varanda zawn ka rawn thlen ve khan ka rawn en le chia i lo awm tawh mi alo in chhungah khan i lut ni tura ka ngaia a tia chuan ka rawn chhuk thla lea kanin hnuai te kawng khar chu ka kika kan zaw vel pawh chuan tuma in chutiang rawn lut thawm an hriat lo thu le local anomawm an hriat lo thu te milo hrilh bawk si a ti ta ni hetiang te nuai te hi milo hmuh dan chu nia a hnu zelah hian tawn neuh neuh chu an nei le nei lo pawh ka hriat chhun zawm ta lem lova amai rawh chu engemaw tawn chu an nei ani ka ring a ruk hian mina an hriat thiam thei tawk vel hian mi hi an fiam le zau zau thina keimah tak erawh hi chuan lo ena ka en lem lova ni damlai thla nei te hi dam reina niin pi le pu te hun atang khan an lo sawi thina a lo ni tak tak chuan a lo awm phian zawk ang chu tin karil ruah chuan a thawk daih thung ram huai zai pawh lem ni he thil hi pubiak lianan a that lai nia a thil tana sawi thin te zinga mi nia pubiak liana hi tuna hian kan khua hen ala oma pau patak ani ve dawni he thil hi kumsang khazako somriat chho vela a thil ton kha nia kan hriat theuh angin heti hunlai hi chu rambuai boruakina mizoram khovel a chim buai lai kha nia wangin silai kol te kha thil hlo awm tak ania thi der theina te hania wangin an fim khur hle thina tin an silai tam zawk te kha sipai te khan an man saka chuwang chuan tual chhunga a siam thiam ten phua chop deuh deuhin silai te kha apang hem te kha han siama khang kha an pu chuak mai thina ni atong kamang hian kan da mai ange he thil hi kumsang khazakua somriat kuma ka thil ton kha nia kei hi sapel hrat ve deuh mai ka nia kan van neya kan khua tak hi chu rambuai boruak hian ti che ve deuh ma se nun han chan ti vel te hi kan nei vak lo khop maya kan khoram chhunga i ro chuan nam sipai le vai sipai te kha in ka zau chu voi khatan neya amai ro chu nunna han cha ni mi ro chu anum lo ni in kan hria tin khokho ma te pawh khan kan khua kha min khom ve lo hlo maya kho hal sak ti vel te pawh hi kan tong ve lem lo wani nun chu khodang ngai to chuan azalen ru phian maya amai ro chu ram hanwa vel te kha chak viu mai la vai sipai te kha an hlo om sia tual thi der theina nia wangin langsar taka silai han kol ngam po kha kanom mi lova vai sipai an lo hnai phei hi chuan kan silai te chu khodai vela thuruk na kan zong sup sup mai thina kan silai te kha silai thapa ngai ni ngai lova tual cher silai mai mai ania chungwang chuan han uyom lutuk po ni lova thir le manru then khat le mazong obuak be bom mai mai kha nia sahan ka vel po hi silai pa ngai thatak ne na khai khin chuna har khop mai amai ro chu om chhuna nia wang khan hunrem chang kan nei hi chuan kan hol chuak ol lo ve bok kumtop lampanga nia kan wawa bal kan chin ho chu sangal hian anlo tlan fo maya uyom phei zong ni lo ma se kumtop lampang an thau chhotan hunlai ni to wangin ka kap chak maya ram lampanga hian kan riak theya khodang a in kan zalen deuh ka ti to kha kei chu silai ram hnoya ka thuru sa bok nen kan lowaria tum chuan sabei pa tum chuan kain pulu ta ni lo thlo hian kan riak reng reng thina bungro then khat lo kan thlo laia kan hun tak lo te po ala om nual mai chung te chu karing pa boka bu fai tle mazong karil tram thu takin tin ka bok lut bok
vai si pai an hnai lem lo bok nen karil ru chu a thlamwang ve thokhat bok ani tichuan localization thla thlai tangara eng molo lo omte chu kan vai khoma chote chu ka chhum lo ka thlara vel te po chu kan pum chhum nok noka choi ro chu kala bar du lem lo wa nakina sa ka chan zo ka ka pe mo ka blo mo kei jok mai teng ka tia ka chan tum na thang te ka do sa chuan ka ba thuta ni ka ba thu chu ai nga ma in thosi hi an tam em maya classic chhotan don to ni sia arwala thachan ve don chu atla lo to ang ti vel to sia thosi chu tiang tak maya thingkanga ka thu chung poa min bor tu tur na tam chu amak ka tiril ru phian zo kani hanin ben rik thuai la chu thil ti chi la ani mang box si lova ka thun na nga ya chon ka thureng mai ka thure ve ta phian mai dar kar khadon ka thu tuang ti a chon ni po atla chiang to hle maya sa chu an lo chuak don lo wani anga ka tia ka thut muna chuan thom dim taksi hian ka ring chu ka fan mai chu tianga arin ka fan lai chuan ka pia dewa khiang kung ni ta in ka hria chumi lian ve deuh mai chu aronin soi hlo maya amak ka tiang ring khop mai chu tianga thomaron nei ta ka chuan kanen chen deuh chuan sangal thil ti ni thein ka hrelowa thing chu sang deuh taka lon chila soi vak hi ang ka ti ber mai kei hi ka tum lo deuh hian zong zok hi ka kap don ni lo mo le o ka tia ka mo chu ka tum tho ani ka ngai chang renga kom na lampanga chuan aron phei don ni tlat hian ka hria ka sirai po chu ka mei thei turin ka lo kau lok ve bok chutia ka thut ring lai thingkung a chevel ka lo thlir ring lai chuan thingkung po chu a che chu a top ta sut maya leilam panga chuan a thum thlata dup mai zong ngei nin ka hria eng tak chu ati don ni mo ka tia zong hi thumdanga po ka lo chang ve zau to thina thimhlima hian khampu khoimonia riak tur hian a hu ho hian an kal khom thin ni mai ka hria chu zong zia ka hria de ve pakhat ania ma se tun khuwa thim chiang viau to ti hnu po ei tur la zong ni om taka aron chetla vel chu amak ka tiril ru ang reng hle maya eng tak niang mo tiril ruin ka thutna chuan ka lo thungoi reng mai torchlight hi thawak lo kan nei ve a lalutuk chu chuneng phak lo ma se chutiang thoma nei na lai vel chu lia tu om lo wa chuan fia takin ka mu ve theina tur tok chuna eng ve ni aron phei zela ka noi karem vel ron thleng pheyang tia chuan ka sirai le ka torchlight ka lo me bel lok sa chu kan ti eng thut maya ma se engma reng mu tur om lo wani chu thingkung abul vela chutiang thom nei tiat tur vel han tom bo theina tur chu omin ka hresi lova kan wau hi tukchan rei tak wa lo ni to wang hian a thel thaim mai boxi kan hoi vel po chuan engma chu thom ri vai mo hanrin hlel ei tur chu ka chhun hu boxi lova amak ka tiril ruang reng khop mai chutianga thomaron om nuwa chuan engma kang donin ka hrelowa ka chan hmuna tang chuan ka chuka kan thlam na ma chuan ka phei ta ni helai bal kan chin na le kan thlamin kar hi lalutuk chu ni lova kan ngai ruat vel dan chuan mitar somnga vel chu ani ome ka phei zela thlama chuan ka luta ka cha chhumsa le ka thlaira chhumsa te chu ei mai kan tuma ka thlaira chhumsa atuite nena la lalum deuh pup chu kan na chuak dona ma se ka thlaira chhumsa te chu soi sak ti hriat deuh mai hian ei thata in nei sak mang si lovin aloi met ke phung maya tin ka cha chhumsa min diama ka kalsan ka chin phui thlapte po chu aloin holdar na samai kutbala khoina hnu nge ni don ni chokara te chuan leitlang ni om tak tak te lo kan thlowa kutbal dum hem huama chaw kan han ban mai om tur te chuan ka cha chhumsa engtin ma kala khoilo chu aloin soi sana samai kalung chu oilo ril ru khop maya tuemoin
kariak ti shelawin chu tiang chu chum sa lom chu alo khoi mai em niang tiril ru te ka pu manani kan thlam hi chu kan ria dona wang hian kan sa thapa ngai hleya ke po chuan thlaira an me ke lo kala chum lo ho te chu kan chum le nok noka choi ro chu karilal tram lu tuk lo wangin ka chum man mo du lem lo wa tin thlaira then khat ho chu thuka chuan ka thuk phum bok chutia ngoi renga ka chok me chum vil pa tap chak lampanga ka thut ngoi reng lai chuan kan wawa si kan hai tin na lampang chulama tang chuan thom chu aron rita hlut mai le savalian pui hian a thlo chhuwa dona hian a thlan hanza hian a ri deuh phur thina chutiang thom chu ni mai hian ka hria ke po chu ka thut hmuna chuan ka kang deuh zok the ni makati khop maya katleng rel chu kavaso no honga pona ka chhuwa ka kan wawa si kan hai tin na lampang chu torchlight in kan chhuna engmala chu thingna hanche po chu wachhun hu ka nei box si lo amak ka tiril ru khop mai a thoma kha chuan savalian pa ngai tak helai tual chung anga kan mu mai ni lo enge mo tak thazabri ni mai hian ka hria kol hok thazabri hi ka chan deuh berani thlam chunga chuan ka luta tap chaka buk chuan ka thu leya tapa mei eng chuan a en Aizawlah kher maya kaumna bial cheng bak chu a en meu lovani chutinga ngoi renga ka thut lai chuan ama sabat hazabri ka hriat lampanga tang buk chuan thom ka hreleta chuta chuan ka thom hriat chu ama ka thom hriat dang zong ai khan adang lam lot laka engdang ni lovin zairi ni tlat hian ka hria ka ngai thla uluk deuh chuan ka ngai thla zela ori po chu aron tam tial ni mai hian ka hria ama pakhat lek o kha somdon o ani to tlatin ka hria no pangrol ni om tak lo chiao ve von thom te achang le rem lo zut mai kut beng ri ni om tak te po chu ka hrele zau thin amak ka tia pona chuan wa chhuale chu du viu mai la ka Thiltawnte chu pa ngai lo riawin ka hriat to wangin thlam chunga chun ka thungui reng maya ka kebula chuan ka chempui chu man mai thei turin ka phor chuwa ka tin ka silai thlam bang ngenga tlumai lo tur ka tun be po chu ka zuk po chho zala man mai thei turin a cheng te chu ka kaulok sa rap mai bok engemaw a thleng thut ani poin chema sa jok ni chu ka tum khop mai hemi kum hian lo thlo hian kan ria kum tlon ania keima chawa ka ria chang po om ve zau bok engma thil dang lam han ton hi kan nei om ka hrelowa hetianga kholam panga mbu te kan seng zo to nuin kan thlai saina be wang kan ria lu le nuwa hian hetiang thil kan tong tlat mai hi ama ka tiang reng khop mai zai thom po chu minute ni don mai ka hriat nuwa chuan thlang lampanga chuan an chuk thazel nge ni ano te chu a hlata tiala reiwak lo a phei chuan a reta tiak mai hetianga zai rian re tak nuwa phei chuan leishik ama han sham ri nau te po chu an top chiang hle maya kaumna borvel lo kom ho chu a re tlok ni mai hian ka hria om dan chu ka thiam lo lek zo kani ka thaira ka thuk phum ai tlak deuh to ni ka hriate chu ka thur chuak noka karil chu tlemin lo tram ve deuh to bok nen kan khe fai soka a then lai phei chu taba vut tuk te chu alakai nen nuana ma se kan mom deuh mola chi te chu kan nor deuh noka tram hnem tok vel ke nuwa chuan ria chu ka tum buai talowa ka tapa thuk mai ka chem te po chu ka lei hluma kholam pan chuan ka ho tanal nal mai ani kong tluan hian karin lo tak mai in engma ti buai tu chu ka tong hran lowa amai ro chu khang kan lowa ka Thiltawnte ro kha chu thilpa ngai takani lo ti chu ka beng omna ka hria chen tluk hian ka hria ni khang zairi ka hriat te zong ni om tak thom ka hriat te po kha ram hoi thil ti vek ni tura kei chuan ka ngai min mi mai ani ulal chuana Thiltawn mak tak mai chu ulal chuana hi kan thian pa u nia ani hi nula angai sak vak lo nge ni nupui hi nei har khop maya anau te ho nen hian kanin kom ve thina ani ni hi kan thian ho cholbuk ve deuh hi nia kan chuang kai tam khop mai
cholni ya te phei hi chuan anina hian in khom ban ve le kan kal khoma guitar chhedeu to hi an neya chu chu kan pera kan zai ho dual thina achangin kan ti ya in engemo fiam thu te le fiam thu chi alo te po kan ri chel chul mai thina ni ulal chuana hi tlangwal senior ani ka ti to kha nupuya nei kha chuan kumsom li chuang dei to me heti lai vel hian keini ho chu kumsom panga borvel kan ni kumania keini ain ton hria talonga to bok nen engemaw chang kan thian ho ti na kara aron tel ve chang hi chuan anuam kan tia achang le fiam thu a thoa achang le aramwa chanchin maksak tak tak ton te po asoi thina chutianga soijinga pakhat makati deuh mai hi karon ta lang don ani he thilton hi kumsang kha jakua somkua me tha chonu lampanga thilton kha nina soya atong kamang hian kanda chhun zom mayange hemi kum hi kan kholama chuan ruatui hi tam khop maya lo an chor chho tan ta mo tia chuan ruatui atla thabok nen an lo ngei ve zel bok sia lo thlo kan tul si khuala chu cholkar tluan tluana a chia chang te hom thina chuwangin inlama po hian kan ho man meu thin lovani amai ro chu ke chu kapain leika pui chu sak that adua wangin achak tur velte putangai sia atia karti ra chuan kholam panga chuan kahan ho zoka atuk le lama chuan arialu le katum donani leika pui hi furlaya hansak chu inlo ti mai theya ma se kan kai trenen hian apan velte kan rin trom dewa wang hian chumi chu thom that lo kapaina du sia chu kahan boi puyani heti lai hian kapa hi kumsom ruk chuanga ni towa in thian pa la hi alano pang sia keichu na thok tu kani deuh maya kaunau dangte ho hi me chia deuh kan nia in thian pa hi kaunau panei chunani mai bok sia chutiang tivel chu ka khut chu hanilo thei si lova ka hongei nge chu ngai si ani kan luka vel chu ka han ho tlai lampanga chuan acha ka theyang angin ka han pu khom hala ni dangain ka ho ma deuh boka voi ni lai mai acha kan put nuwa chuan acha khlui larin tlak tur then khat ho nen chuan adai thei mai to karinga ti chuan khothim mai na zual pui chu kal thei tok tok na turin kan pei fel ve ta mai bok atuk zinga chuan ka tho ve lea angit lo lai deuh te chu kan thuam non le sok soka so te kan han bar zung zunga hemini hi van nei thlau deuh mai khuwa chu a thang reng vi mai amai ro chu zingka lampanga duangin ka ma theilo bok nen cho ka nei khama lo lampan ka tum meu chuan zingdar kuwa ari nai thuak to me atlang puin heti lai hi chuan mi hi zingdariat malampanga hian ve tur hian an chuakim deuh vek to ti la ka soi sual kher lowang engemo chungkwa anu fol deuh thin hi chu chungkwa ni kha chu hanom ve nge ya ma se hetiang hun dar ko tlanga hi chuan anni anu fol deuh thin kan ti ho po hi an kal liam deuh duak to thin ani keipo chu man mo bek lengin khuwa thabok nen kan lo lampanga kan tul bok sia atlanti ti deuh hlir hian katlan thla deuh hlok mai kan lo hi kan kholam atang hian chuk kal dewani awang hian kallama hi chuan a ha thlak lu tuk hran lova keipo chutia atlanti ti deuh hlira kan kalta ka chuan ka thleng na to khop mai thangte do mual kan ti chu ka thleng thamaya helai a koi han liam chi hian hemi kuma kan khuaina kan lo pom hi chu atam zo kan mu theyang alo eng deuh uang maya keipo chu ka kalman mo deuh boxia ka ke te chu a kham ve deuh bok nen choi kham nima kal kani boxia ka puar te chu ala tla fel lo boka kan ding khomuanga ka tui pai te chu kanin khol khola chutia kan din khomon lai chuan kan hnung lampanga chuan patlingo ning e ka hriat hi kalampan chuan aron zai thlara rat mai tunge niango tunang huna han kalvele chhong chu katlai to te rek nen ka tia karin dan tak chuan tuma han kalpui po chu kan nei to karing lova mi zong zong chu lo lampanga atam zo kan riak bok nen lowa chuan an thlen vek to karing zo kania zai thom chu kalo ngai chang renga
aron lang to don mokati nuwa chuan thom chu are le da izela ake pen thom ni om tak te po chu ka hre theya achang phei chana ke chu anuk ni mai hian ka hre thin a chan chu kong dung vela na thiltla ang te chu aron sut ri phei sut su thina amak chu ka tiang reng viu mai chulai ruama chuan engemaw thil ti koi nei ni anga ka tia lo nga chhuat chu ka tumril ro top mai ani chutia ka din reng lai chuan thok le khata chumi kong a chhak lampang kordung zui atang chuan thlang lampang hoi chuan engemaw ni hi savalian pui a thlok thla ni anga ti mai tur hian kordung zui zong chuan ari thla huwa mai le kaba mu theilai korruam tak taka thing ho po chu a che thla dur maya amak ka tiang reng viu mai ke po chu kating phok hle maya chuta enge ni reng reng ti hriat tumin kor lampanga chun ka va pheya chutia kor ka va thlen chuan pitluang itanu fa chu an ron chuk thlave mek bok anni po chuan chu thil chu a thom chu an lo hria ni ve ngei turani an ron meng phok thlana samaya anni chuan ilo mo ve min ron tia kela chuan engma mo ka nei der mai si lo a thom le a thil ti chen vel zung kha ka va mo ve chu nia eng thil nge nia ama taka ka mo ve reng reng lo eng sawang nge ni ka tia ke chuan savalian tak engi monitora ka nga yani anni chuan savani po kan hrelo enge moni ramsa zong lampang angma ma zo kordunga khan atlan thlaw maya alian thaboka atlan song te khan atho thla hum hum thei an ron tia miron mulo se chuan anni nu fa hi kholam panga an tlan let le nge in karing ti chuan kaba mu ve chi lo bok nen enge moni sava chu ni tho tura ka nga ya lo lampan chuan pitluang te nu fa nen chuan kanin chom thlata ni kong tluan mai chuan annuwa po chuan an kalngam lova malam chu thang te tlang kan chuatla ka tang khan an ron chu that that maya nung chu ka dolta kaba mu ve lem lo boka a hlavero ka hlau san lovani he thil hi keima ton chin chu ni maya midang po hian helai ko roma hian thilton hi anlo nei fo to thina puzal sangan ramawa tuma a holamin helaya hian thilmang deuh mai atong tonin an soi boka chu chu kan ta lang ve liange puzal sangan helaya thilaton kum hi chuan keini chu no pang chia mai kan la nia tin tun tuma lo kan nei na lama hian lawan nei lo hrim hrima ani chuan sunhlura tlan sakhi a chang ani ome a chang hlo cham chu tlai lampang khuwa thim chiang to hle ti vela chuan kholam panina ma chau chuna chho ruka asilai chu aka asilai ale asilai mu pai velte anin khong de warak rak thrin ti lo chu thomri badang po a hre mai lova aran chho zela helai thomak tak mai kan hrian na kor ruama thleng chho trep tia hian helai kor ruama hian engemoni eng deuh chia chia hi muwa awa mu tan tira chuan dumde eng ni mai tura nga ya dumde hi achang chuan aman mala lovin a hlom hian anu ve thina wangin dumde ni tura nga yani ma se chueng chu dumde khomina an siam mai mai ne lo ti hria deuh mai hian mihring lutia ton mai hian boru ka chuna kang nul nul mai makati khop maya chueng chuan ambul vel lambial vel chu alo en deuh pup mai amai ro chu adang chu a en hap lova puzal sanga chuan apan nai chho zela thok le khata chueng mak tak mai chu korlu lampang pan chuan chakzet mai hina thlok chho ta ni chutiang thil chu a muin ring lo bok nen ani po chu a thong ve hle ni oma hlom lampang ni roma se hetiang thil dang dai tak mai mi tena anton zen zen lo tong wang hi ni mo a hnuwa a thian te ho bula po a soi chuak ve na sa ni ome